chú vàng chân hay thui cái mang cái gì lắm anh chú cái nô tiền mình cầu vàng tí rồi trong anh chân to à nô tiền cầu ngheอย่างเสียnô imutai nô imutai anh so tia nun he le khapon phek war ni lo ni chiat na achunga thleng te kha keima awang hian nia voin hian ani chuan min hmangaya thu dikhi ria sela chuan ka hlimna tur ngot ngai to in hun kal to te kha ka thei hil thei lo ni ka thei hil thei lo ni ka thei hil thei lo ni ma se nang chuan engkim thei hila nun thara nun thei na tur khani dil thin si a o tia nang chu voin ham pathian chuan nang le ke ya dil na ngai thata ni je ishi thiam lo mo kanon kanin nei rem ti to ni je tu na chuan ka kuta hian imingin men dia kai to don ni ka chala hian imingin sindura om tonga chu tiang in an thei lo ani thei lo a ente je kan leina te kan chana wang hian mishing te hian an nun na ban san chuan lo ni chiat na hi kan pahne chunga theng ani je chuan ke chuan ka shom tor na hian voi khat ma ka voi ngai lova thler thim taka kal me kan ni je khon war pakhat keng chuin chu khon war chu nang hi ni je nang hian ka har san nai hre thiam lawang tu ma na hre thiam lo ni eng har sat na nge ni soi ni tia ka chungril hen min dang tu amani chungril a ani enga nge kha thil pek kha min lei saka enga nge kha khan ka mingi zia I thin lungai nge thoi enga nge soi lo enga nge ka hmangai chemin ti mai lo achan chu hun liam to te ka thei hil thei lo ni I theng hilanga yang enge ni a ngati nge cha a helaya ka nom to lo bang nu min ha shil te enge ni a enge trulna tia hil chu hun kal to chu liam to a doctor ina soi khai thei hil tam ni ani hi brain hemorrhage chani thei ni a pha thei ni o nia ka to ni je bula hang kom lawang ma sian suin tin nge omanga ani chu je mo phurna ni anu puya min pom du lo ni chuan eng tin nge fapa nu ka ni thenga an su te chu tia le ras fan ya he thu hi hriat chu hun chu neng tin nge min nge yang su ti chu hei hi em ni lo nga a hriat na muk le huna mai thai se nang hi huwa che selai ti em ni a ni lo ma se enge ka ti hi sha ni nu I pom du lo wang hen shom na ti bel cha sakani nang hian voina hlimna le amalam huna hlimna turi lak sakani zoi mong dewin hwa le te boite je chu shil fa ka lo tumang ni lo chu tiang in eng bai ti lawang chu tiang ku do thil pe ka du lo boite a boite tin min ko ti ro ani cho min zui ro tu na hian ka kal thei lo ni tia nang hi ka noi ni thei lawang tia motor ne tlan chwa ka ni dang thoi te u